Krista panna kailawn bung sawmna, Pathian hriatna, Pathian mithmuh atanga thup theih engmah a awm lo. Ani chuan kan ngaihtuah leh thil tum te a hre vek si a. Bible thianghlimah hian a fate mamawh chu a ziak a, rilru leh tih takzeta zawngtuten an hmu thin. Pathianin kan hnena inhriattir a tum dan leh amah nena kan inzawmna tur kawngte chu a tam mai. Leilung awm danin kan chhia leh tha hriatnaah te hian thu a sawi reng a. Pathian kut chhuakin a tih lan angin thinlung lo inhawng chu a hmangaihna leh ropuina in a hneh hle ang. Benga ngaithlatu chuan khawvel thil atangte hian Pathian nena inzawmna chu a hriain a hrethiam thei ang. Hnim hring dup te, thing sang pui pui te, pangpar kuh mum te leh pangpar te, chhum kal dul dul te, ruah sur te, lui te luang ri her her te leh van ropuina te chuan thinlungah thu an rawn sawiin heng zawng zawng siamtu Pathian nena inhrechiang turin min sawm a ni. Chhandamtu chuan a zirtirna duhawm tak tak te chu leilung thilah te a ti lang a, thing te, sava te, phaizawla pangpar te, tlang te, dil te leh van mawi tak tak te, nitin nun dana thil lo awm te leh kan vela thil te hian thutak thu te chu an zawmkhawm vek a. Tichuan mihring thawhrimna a buaina zingah pawh hian a zirtirna te chu rilruah a hriat nawn leh theih thin. Pathian chuan a fate chu a hnathawh te leh kan chianna lei a cheimawi sa diam, mawina leh thil mawl tea lawmna te hi ngaihhlutna chang hria se a duh a ni. Ani chu mawina ngaina mi a ni a, chung zawng zawng ai chuan pawn lama mi hip theihna thilah chuan nungchang mawina hi a ngaina ber a. Khawngaihna pangpar chuai ngai lo, thianghlimna leh mawina chu ching turin min duh a ni. Kan ngaihtuah duh phawt chuan Pathian thil siamte hian thuawihna leh rinna thu hlu tak min pe ang. Arsi te chu hmanlai atang tawhin van zaupuia an kawng bik tura ruatah chuan an kal dul dul a, a lian ber atanga a te ber thlengin thil siamte chuan siamtu duhzawng an zawm a ni. Pathian chuan engkim chu a ngaihsakin a thil siam tinreng te a enkawl thin. Boruak zau puia khawvel chhiar sen loh enkawltu chuan chawngzawng buang te tak te, hlau lova a hram dan mawl taka hram ve thin duhzawng te pawh a ngaihsak ve tho a ni. Mihring te chu an nitin hnathawhna ah an kal chhuah lai te, An tawngtai lai ang bawkin zana an mut hlan leh zinga an thawh laiin mi hausain a ropuina ruai a theh laiin emaw, mi retheiin a fate kham khawp ei tur pawh nei mang lova a thawh chhuah lai te hian vana Pathian chuan ngun takin a lo en thin a. Pathian hriat lova mittui tlakna a awm lova, a chhinchhiah lova nuihna a awm hek lo. Hei hi kan rin ngheh phawt chuan lungngaihna zawng zawng a bo vek ang. Engkim mai hi a lian emaw a te emaw, mang anna leh buaina chim phak rual loh Pathian kutah chuan dah vek a nih dawn tawh avangin kan nunna te chu tuna lungngaihna a khat ang hian a khat dawn tawh lo. Tichuan thlarau chawlh hahdamna mi tam takin an neih loh chu kan chen tawh ang. Leimawina a lawmna i neih chuan khawvel lo la awm tur sualna leh thihna hriat ngai lohna ram chu ngaihtuah la, chu ram leilung awm dan chuan an chhe hlim thla reng reng pawh a pu dawn tawh si lo. I mitthla in chhandam te in hmu se la. I suangtuahna fiah berin a suangtuah theih aia ropui zawk daih a ni tih hre reng la. Pathianin khawvel thila a thil thlawn pek chi tinreng ah te hian a ropuina tlem te chauh kan hmu a, mit a hmuh ngai loh, beng a hriat ngai loh, mihring rilrua lut ngai lo, Pathianin amah hmangaihtute tana a buatsaih apiang te chu tih ziak a ni. Hla phuah thiam leh khawvel awm dan hretute chuan khawvel thilah hian sawi tur tam tak an nei a, mahse Krista hian a ni leimawina ngaisang bera Nuam ti ber chu heng pangpar te, thingbuk leh thing atang te hian a pa hmangaihna a hmuh avangin a hnathawh a ni tih a hria a, kawr te leh mual te, lui te leh tuipui te hi Pathianin mihring a hmangaihzia entirna anga thlir lo chuan tumahin an ngaisang tak tak thei lovang. Pathian chuan a hnathawh te leh thinlung chhung a hneh theihna thlaravin kan hnenah thu a sawi thin a. Kan chunga thil lo thleng leh min hual veltu kan vela nitina danglam thinah hian hriatthiamna tura kan thinlungte a inhawn phawt chuan zir tur hlu tak tak te kan hmu chhuak thei zel ang. Sam phuahtu chuan Pathian thil enkawl dan chhuiin leilung hi Lalpa ngilneihna in a khat a, tu pawh fing apiangin chungte chu an vawng tha ang a, Lalpa ngilneihna te an ngaihtuah ang a ti a ni. Pathian chuan a thu in kan hnenah thu a rawn sawi a, hetah hian a nungchang tih lanna te, mihring zinga a chenzia te leh tlanna hna ropui tak te chu ziakin chiang takin kan nei a. Hetah hian thlahtute leh zawlneite leh hmanlaia mi thianghlimte chanchin kan hmu thei. Mihring. Keimahni nungchang ang pu bawk an ni. Kan harsatna ang harsatna te chu engtin nge an tawn tlang a? Thlemna kan tawh ang bawk hnuaiah engtin nge an tluk dan te leh rilru pangngai pu a Pathian khawngaihna zara an hneh leh theih tak dan te kan hmu a. Chung chu hriain felna lama kan beih hramna hian min ti huai a ni. Hriatna hlu tak pek an nih thu te, enna te, hmangaihna te leh malsawmna te chen tur an nih zia te leh khawngaihna pek an nih avanga hna an thawh chanchin te, anmahnia thawktu thlarau khan kan thinlunga inelna thianghlim a rawn chawh thawh zia te leh an nungchang ang put chakna, anmahni anga Pathian nena inpawl chakna thu te chu kan lo chhiar thei a ni. Isua'n thuthlung hlui leh thuthlung thar chungchangah, Chung chu ka chanchin dik tak a ni, tiin a sawi a. Min tlantu, chatuan nun kan beiseina bulpui min hriattirtu chu a ni. A ni ngei mai, Bible pumpui hian Krista chanchin a sawi reng a ni. Leilung siamtir atanga a thutiam tawpna thlengin thil siam zawng zawng hi ama siam loh engmah a awm lo. Ngai teh. Ka lo kal thuai dawn e tih thu te leh a hnathawh te chu kan han chhiar hian Pathian aw chu kan hre thei a. Chhandamtu belhchian i duh phawt chuan Pathian lehkhabu thianghlim zir ngun mai rawh. I thinlung chu Pathian thuin ti khat la, Pathian thu chu tui nung i dang ro huam huam ti rehtu a ni. Van atanga chhang nung chu a ni. Isua'n, Mihring Fapa tisa in ei a, a thisen in in bawk loh chuan nangmahniin nunna nei hek lo che u, a ti a. Amah leh amah insawifiah nan, In hnena thu ka sawi te hi thlarau a ni a, nunna pawh a ni, a ti bawk. Taksa te hi kan thil ei leh in te hian a siamin a chawm a, taksa inrelbawl dan ang bawk hian thlarau lam thil pawh a ni. Chu chu a ni kan thlarau lam nun danah chakna petu tur kan ngaihtuah thin chu. Tlanna thupui hi vantirhkoh ten hmuh an duh thin a, chatuan chatuanin tlansa te thil zir tur ber leh hla a ni ang. Tunah hian ngun taka ngaihtuah leh zir tlak a ni lovem ni? Isua hnaihna leh hmangaihna tawp thei lo. Kan tana thuawina a siam chuan ngaihtuahna ril ber leh urhsun ber a siam a, tlantu duhawm tak leh min dilsaktu nungchang chu kan ngaihtuah reng tur a ni. Ama mite an sual atanga chhandam tura a lo kal tak chhan chu kan ngaihtuah tur a ni. Chutia van thupui kan ngaihtuah chuan kan rinna leh hmangaihna chu a lo chak tial tial ang a, rinna leh hmangaihna a lo tel tam tulh tulh dawn avangin kan tawngtaina te chu Pathian tan chhan tlak a lo ni deuh deuh zawk ang. Fing tak leh thahnem ngai thei mi an ni bawk ang. Isua rinna nghet zawk a awm ang a, amah Pathian hnena lo kal zawng zawng te chu A tawp khawk thlengin a chhandam thei a ni tih hriatna nung a awm bawk ang. Chhandamtu famkim zia te kan ngaihtuahin kan puma tih danglam a awm leh a thianghlimna anga tih thara awm kan lo chak ang. Amah kan chawimawi ang turin thlarauah rilṭamna leh tuihalna a awm ang. Krista kan ngaihtuah tam zawh poh leh midangte hnenah a chanchin kan sawi tam mai ang a, khawvel hnenah ama ai kan awh tam thei ang. Bible hi lehkhathiam tan chauha ziak a ni lova, minaran tana siam a ni zawk mah a ni. Chhandam nana thutak ropui pawimawh chu chhunlai anga fiah a siam a ni a. Miin Pathian duhzawng chiang taka tih lan chu an zawm lova, mahni ngaihdan a zawm lui tlat a nih loh chuan tumah dik lova kal sual an awm lovang. Mihring hriatna chu Pathian lehkhabu zirtirnaah kan ngai tur a ni lo va, Pathian thu chu mahniin kan zir zawk tur a ni. Midang ten kan tan ngaihtuah se kan tih chuan mi chak lo leh theihna tling lo kan ni ang. Rilrua thil tih theihna rinawm tak chu Pathian awmze thuk hrethiam tura ngaihtuahna tlakchhamna hian a ti te thei a ni. Bible thu inzawm dan te Kan chhui kan chhui a, Pathian lehkhabu thu hrang hrang te kan khaikhin tawn a, thlarau lam thil te pawh kan khaikhin hian rilru chu a lo zau telh telh thin. Pathian lehkhabu zir aia rilru tichak thei engmah a awm lo. Lehkhabu dang reng reng Bible anga ngaihtuahna te tisang thei leh rilru tichaka tizau thei leh tirinawm thei a awm lo. Pathian thu chu an zir tur anga zir chuan miten rilru zau, nungchang rinawm leh tumna nghet tunlaia hmuh tur vang tak ang hi an nei ang. Hmanhmawh taka Bible chhiar hi hlawkna tlem te tih mai loh chu engmah hlep a awm lo. Miin Bible pumpui chhiar chhuak siin a mawina leh a thukzia leh a awmze inthup a hmu kher lo thei a. Bung tam tak tumna bul fuk nei mang si lo leh zirtirna dik hre chhuak bawk si lova chhiar zung zung ai chuan thukam khat a awmzia leh a pawimawhna rilrua a chian hma lova zir rih leh chhandamna remruat nena a inzawm dan te a lan fiah kel thlenga chhut ngun chu a tha zawk a ni. I Bible keng zel la, hun remchang i neih dan ang angin chhiar la. A changte chu i rilruah vawng reng ang che. Khawlai i len pawhin thukam khat lek i chhiar thei a, i chhiar chu i ngaihtuahin i rilruah i dah reng thei bawk a ni. Finna hi nasa deuha ngaihsakna leh tawngtai chunga zir ngun loh chuan kan hmu thei lo. Pathian lehkhabu thenkhat chu hriat sual hlauhawm lo khawpin a tluang a, thenkhat erawh chu han en mai a a awmzia hriat theih loh a awm. Pathian thu chu Pathian thu veka khaikhin tur a ni. Ngun taka zawn chhuah leh tawngtaia ngaihtuah zui bawk tur a ni a, chutiang meuha zirna chu a hlawkpui awm hle ang. Thil hlu lai chhuaktu in lei hnuaia thil hlu tak tak inphum ru a hmu chhuak angin Pathian thu thil hlu inphum thahnem ngai taka zawngtu chuan ngun mang lova zawngtu tan a lang lo thu tak hlu em em mai chu a hmu chhuak ang. Pathian thawkkhum thu thinlungin a ngaihtuah te chu nunna tuikhur atanga luite lo luang chhuak ang a ni ang. Tawngtai lovin Pathian lehkhabu i zir ngai tur a ni lo. Kan keu hmain Thlarau Thianghlim tihvarna kan dil ang a, chu chu pek kan ni ang. Nathanaela chu Isua hnena a lo kalin, Chhandamtu chuan, En teh u, Israel mi tak, ngamthlemna reng nei lova saw, a ti a. Isuan a hnenah, Philipan a koh hma che a, theipui bula i awm lai khan ka hmu che asin, a ti a. Isuan, Keini pawh thutak hriat nana amah kan zawn phawt chuan fianrial hmuna kan tawngtai lai pawh min hmu ngei ang. Khawvel enga vantirhkohte chu thinlung inngaitlawm taka Pathian hruaina zawngtute hnenah chuan an awm ang. Thlarau Thianghlim chuan chhandamtu chu a chawisangin a ti ropui a ni. Krista hnena a felna thianghlim zia leh ama zara chhandamna ropui tak kan neihna chu a hnathawh hi a ni. Isuan, Ani chuan kei mi chawi mawi ang, ka ta a mi a la ang a, in hnenah a hriattir dawn si cheu a, a ti a. Thutak thlarau chu Pathian thua zirtirtu tangkai ber chu a ni. Pathianin a Fapa chu mihring tana thi tura a pek tak si avang leh a thlarau chu mihringte zirtirtu leh hruaitu ni tura a ruat tak avangin Pathian chuan mihring hi engti takin Ngaihlu ang maw? Ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Amen.